tui chung nula le mihring lal fapa in hmangai na thon thu ngai nom em The Little Mermaid kha kan shevek anga mase a thon thu phena thu di kom hi kan ngai ang ngota moi le du oma lo ni mi alo Hans Christian Andersen na thon thu zia sanganula in hmangai na awanga eng ki mahlan vek na thon thu dangdai le ngai nom em mai kha ma na changa tu thlengina la choi theilawa mase he thon thu hi no pang thon thu ringot ani lawa a phena hian ataka om ngei thil do om lo tak te changa ma lai twal cher thon thu ba ka azak tu ngei nat na thuk tak thlengina in phum ruwa thon thu satlia ani lawa ama nat na tor ngei thon thua atarlan po ati theyang chu a phena thilom te kan ngai thak main a thon thu original kan ngai thla ma sa anga hei po hi kan shiat The Little Mermaid thon thu nen kha chuana in ang chia lo soito angkhan a thon thu tak tak hi Hans Christian Andersen a zia ania man la hian tuipui chung thuk taka hian hunina ti buai phak lo lel ram hi a oma chu lel rama chuan tui chung nula le tlangwal te chu hlim takin an lenga chu lel ram lai taka chuan lel in lian le ro pui em mai hi a oma abang te chu tui kep moi chi le tui chunga thil moi tin renga chei moi ani a chunga chuan lel le a chung kwa te chu hlim le in ngai tlang takin an khosa ma se chu lel rama chuan tuipui chung moi em poina ti hlim zo lo lel fanu pakhata oma milim maktaka omna huana chuan a hun tam zo ka mang thina mihring tlangwal lim chu khowar tak hian a thlireng thin tuipui phone vel pia lama chuan engkhovel nge omang ti ina ngai to thina nia en naram tuipui pia lam leilung chu ra ve a thaeng hnuaya hanlam vel le chu achak em thina mihring te khovel chuan a kau ni ina she thin atopa chuan a pian champha voisom panga na chu a thlenga kumsom panga atlin huna cha tui chunglang a chuan a kalphal sakani a phur takin tui chunglang lama chuan a hleu chawa atopa chuan a hmu chak em leilung chu a hmu ve ta vana te chuan chhuma lo jing luka tui chuna sa takin a lo phone boka lunglian em mai chu tui phone chuan a lena halpo moi chi tin reng chu longa chang chuan an ron hal chhuaya tui chunglal fanu chuan moi ti takin a en reng chutia a en reng la chuan nal fapa chu a muta a thinlung zong chuan a mangai ngal ma se chuti lai tak chuan tui phone chuan lung chuti chhia in enge moloma lunga phusa lui mihring te chu tui phone chuan a la a lal fapa tui tla chu mu in tui chunglal fanu chuan man mo takin a pan ngala chan chuakin lui kam thleng chuan a hleu puya lal fapa kianga lungpui phena chuan a biru a har hun chu a ngak ni a lo chuaka lui kianga temple atang chuan nula lo chuakin lal fapa chu ron pan hnaya lal fapa po chuan amita men ruala anula mu chu anui saka tui chung lal fanu chu a hmu ve lawa ama chan chuak tu ani ti po shelo lal fanu chu ril ruking bai le zo nanga tak chungin an lal rama chuan a kir le a api hena chuan mihring te dam chen chu azota api chuan mihring nun chu atoya lom keni tui chung mi te chu kumza thum thleng po kan dam theya ma se kan thi in tui phuana kan changa kum khwa in kan bo hlen to thin mihring te ero thi ma se thi theilo thlarawan neya an thi chuan chatwana ta nan thlarawan ung thin ti in a changa tharau chanchin a sha chuan tui chung lal fanu chu tharau nei ve chak nai na khata mangai na emo lal fapa ti velai po chuan tharau nei chu a thlel ber to a ti chuan ama pui thei tu tur om chhun nia a sha chu a pan ta ani tuipui chung thuk taka mun an chedong tuipui hnim mak tak takin a hwal vel na chuan tui chung doi thiam chu a khosa a alai thu thleng te chu sangharu ro manga chei moi ani a pat ekin abo nuai bok ngarul te chu an tleng zuara tui chung lal fanu chuan lauru tak chungin a pana engma a soi ma chuan doi thiam nu chuan a thil du chu alo shekar a thil du chuan torna che a thlen tur thu alo shil loka a doi thil toi ver pa chuan lal fapa kianga i theina turin ke ka peang chenga ma se I ke pe na piang chu torna ani don ike chu chem hriam takin a hliam na ang mai na thi anga thil siam zong zinga moi ber ni mala
ikepen zong chu torna hmanga irul zela ngai don ani ti na lo shila lalfanu chu a hlau tho hle a mase lalfa pai na hmanga ichi a nupuya anei che chuan idu ber tharau chu inei theyanga mase midanga thlangani vai chuan ithianga tuiphuana ichanganga chatuanin ibau to ang ti ina shil lalfanu chuan tharau nei achak emawang chuan torpo chu a in huama mase doi thiam nu chuan magic chak tak chu amana sang thin idu kati sak chianga I omin pe thungang ti ina shila lalfanu chuan she tak chung chuan a lei chu atan tira ti chuan magic tui thla ang maya eng phet chu lalfanu chu a pe a lalfanu chuan luikam a leukai nu chuan thla eng hnuaya magic tui chu a in ta a athil in chuan a mei chu chem hriam taka zai ang maya na hian a siama ana tilu tuk chu ni khoshelavina om ahan har chuan sarwak vek hian a lo muwa tuna chuan mihring ke ang chu a nei ve ta a lalfa pa chuan a ron mu lalfa pa chuan hmel tha ati in muya ti emema dam chunga akyanga om tur chuan somin lal ina chuan a hruai ho a tui chung lalfanu moina chuan lalfa pa chu a bual a ani bera akepen tin chuan nana men lo thlen ma se tui chung lalfanu chuan lalfa pa chu moi takina lam sak thin lalfanu chu ngoi rengin thu oi takhiana oma lalfa pa thu ang chuan a om top mai thin lalfa pa chuan a kalna apianga hruaya ma se a hmangai lo hmangai danga nei chu a hmangai chu ama chan chuak tu emo ati a har chua a mei chemu masak ber temple nula kha ania nupui nei alo hun chuan tui chung lalfanu zok thlang lavin temple nula chu a thlang ta zok ani a chung ril nan te thupin lalfanu chuan hlimlui atum changa a thin lung chu a ke chhevek anin nei zana chuan tui chung lalfanu lai zon te chu ron langin an sam sei moi tak thin kha alo toi vek to a an kuta chuan chemtelu zum an kenga chu chemtelu zum nei nan chuan doi thiam hne na khan an saman lo shalani chemtelu zum chu an lai zon nu hne na chuan pe in lalfa pa chu khowar ma a chu chemtelu zum hmanga a thatani chuan a hma ang khan tuipuya a let le don thu an shil lalfa pa pindana chuan a lut ru a lalfa pa chu thlamuang takhian a lo mu siaya chemte chuan a hantina voi khat lek po vit se tuipuya chuan a kir le theidon ma se amu hil chung po chuan anupui thara hmangai em lam chu a hoya a hmangai chu ama ani lava ani thei ngai don lo ti chu chiang takina sha a lalfa pathin lung chu a thunun thei ani lo ti a sha chuwang chuan engma ti thei lavin akal kyanga khwa alo war chuan long mora dingin a chemte mor zum chu apaya thokla hakin tuya chuan a zuang thla a muang changin tui phuana chuan a chang riaya ma se a thilo a taksa chu tui phuana chang ma se a tharau chu van sang a thlok chau dela a che vela chuan van mi te chuan an hwala boruak fanu chuan a hminga ron kawin thatna I thlana wangle I torna te a thlona an chan hnu po a I vui lawa wangin I kong chu thlak dang lamani a mishing ta na thil tha dia kumza thum I man huna thi thei to lo tharau chu I hlo chuak don ani ti ina shila tui chung lalfanu chu thlok sang zelin boruaka chuan a tham ralta ani top dan lungchhiatthlak takhian thon thu chhiar tu te thin lunga tina a ma se mitam takin an shat lo chu ngoi hle a torna te chanlet lo hmangai na le om ve lo ang maya in ngai na te hi thon thuwa chau hiana om lo ti hi ani a thon thu ziak tu Hans Christian Andersen a thon thu hi alo in phum ru ve reng ani le khathiam le mi fing takania om ve lo ang maya in ngai na anei thin misang tak te emo a hmangai tak te la ka changin a be sei ang hmangai na ngai nat na le ngai sakna te a hmungai lava The Little Mermaid azia chan kum sang khat zariat somthum paruka hian a thin lunga ke soma kum tam tak chu Edward Collin a na thok fa pa chu alo hmangai to in a thin lung hne tumin alo be to china ma se Edward chuan chian ang chawina ena a hmangai angin a hmangai let ve thei lawani
mase Anderson chuan a hmangai na ban san thei lova atan le khathon thlum tak tak a ziak thina mi chhmel tha tak la ka luang lem ang main ilaka hian ka luang liam ti ang rengte mi chhia angin ka ngaina che ti ang rengte chu tlang takin a ziaka Edward ngai to chung rengin a hun le ni a chiar lam chin mase chutia alaka Anderson a luan liam em lai chuan Edward chuan nupui nei tur thu aron puang ta rupa Anderson chu aril ru ana ema Edward chu nupui nei lo turin ti tak zetin angena Edward chuan na takin a lo hnola ti chuan Anderson chuan a ti fo thin angin a thin lung na chu thon thua a leibo a tui chungula a beisei lo tur hring nun beisei tu chanchin chu a ziak chuak ta ani tui chungula khongai thlak chuan a hmangai tan engkim a hlana na she om taka twara a chung kwa le engkim kalsanin apana atopa chuan midanga thlansan le si mase Anderson a torna hi hmangai na ala top mai lova ama she chiang tu le hnai thin tu te chuan mi maksak tak ti nan soi china mi hlim lo mi beidong takani thu an soi chin maktak main phumani nuwa har chwa a hlau mema zantin hian thiangin kalang mai ka thi tak tak lo ti in ziana lekha amut pui chin kumsang khat zariat sumnga pasaria Charles Dickens chuan Anderson hi a ina a thlenga karnga la ya chama lekhabu an endik tun lain Charles Dickens dara chuan chuak mina chap homa hemi hnu hian Dickens chuan a ina thleng turin a som le to ngai lawani Anderson a tornat ber chu hmangai na ni a The Little Mermaid ta thil thleng rap thlak ber chu a torna ni lavin ngoi hle a atorangai na lai tak kha ni a chutiang cha chuan Anderson po ziak mi ani angin aril rudik tak tlang takin a thai lang thei lova mi ngai dan tur angai to telanga ya wangin pe her taka atar la nanga chin entianang mi pa ani chunga mi pa mangai tlat te chu she omati chin hle a ngoi hle a atorangai chin lelfapa in midanga nei san hnuwa tui chung lelfanu khan du thlan tura neya lelfapa tha a tui puya kir le emo tui phuana chan kha a thlang theya tui phuana chan mai thlangin ma se a top na la ni lawa mishing po ni lo tui chung nula po ni lo ni namu mal nei lavina om chun zomani kha khatiang cha khan Anderson po hian ni namu mal nei lawangina in nga ya mishing zinga chuan leng ve lo le sang tlat anga in ngai na aneya chuti rolin van rama lomani don nge don lawa she si lo she omle laklo tak chuan anuna mang rengani Anderson hian The Little Mermaid thon thu hi a hring nuna tarlan na na manga chuta chuan man lai twal cher thon thu te thon thu thei ngil to thamral mai turte toy thar le na ron mang boka chu zinga pakhat chu kumsang khat zariat som pakhata ti chwa Undine ti ani chu thon thua chuan sipai pakhat whole brand chu ramhnoi pilril taka hian abawa akong bauna lama chuan sangaman tu le anupui te na chuan a chuang chuak hlula anni chuan hlim takin an lo loma mase an fanu Undine chuan danglam na riawane Undine chu analina hmel tha maya mase thin chhia le swal ngainat omlo takani anu le pada chuan whole brand ne na chuan Undine chanchin lungchhiatthlak tak chuan shila ni kha chu an fanu hi a sen lain tuya abau dai maya apil bau dai ani mase abau zan chuan maktak main an kongka aron lang le hlola tuifon chuan an hne na aron da kir le nianga in an lom ema an fanu chu duat takin an enkol seiliana thil thleng po chuan an rilru alwa chhun zom lo whole brand po chu an kianga cheng ve in Undine nen chuan anin ngaina sot hle a anin nei nge ani anin nei hnu hian Undine zia chu a in thlaka mithin chhia le swal ni chinka zaidam le nun nem ani to a ti chuan a pasal hne na chuan a thuruk a soi chuak ta ani mishing ni lavin tui tharawa niya mase tharawa nei lawa mithi thei pasala nei huna cha tharawa nei dona swalna le thatna po nei lo a che vela mi te omanga om thei ani athuru ka soita ka wang chuan whole brand chuan a phat sana hlau mema
ma se holbren chuan atana amangai na chu a chuai to lo tur thu atiam ma se holbren chu an khua akir le hnu chuan anupui atana rin om em le mi hausa betalda te a chuan du thlan tur shelavina buai chhun zom ngal char Undine chuan a pasal zidik taka sha taka chuan thil hlo om lo thleng tur chu a sheloka holbren chunga chuan thil thalawa thlen hlavin tuihnaya reng achunga swal taka khosa lo turin a shilloka tuihnaya achunga swal taka a khosak chuan tuitharau dangte akai haranga tuitharau te chuan an tina don ani mase Undine hmangai na chu adai tula nu hausa betalda moina chuan holbren chu alwa khat tula ni khat chu tuikianga insum zolavin Undine chunga chuan nun rong takina khosa a chu tuitharau dangte chuan lo sha in Undine chu an kianga omle turin an shwai ani chutia Undine om to lo ta ka chuan holbren chuan zalen ni na in ngaya betalda chu nupuya neya tumta a ma se tuitharau te chuan Undine phuba chu an la lak sak don anin nei zana chuan an chen na lal in fountain atang chuan Undine chu lo chhuaka amangai holbren chu atop na na fop wanga ti chuan tuya chuan atlak hlumtir ve ta ani he thon thu hian Anderson hi a hne ema a chok phura a thon thu duana tan po hian ngai dan tam taka pet a pe ati theya Undine hi chok phur tu ani ti soilang chia lo ma se a thon thu hian in anna anei ve nuala tuine na anin zom na te tharau du awangin mangai na an zong ve a mangai na an zon na lama engkim kalsanin thinlung nan na an tong le ve ani Undine chau hi alani lava mermaid kan ti tui chung la chanchin hi ram shang thon thu hluya sha tura om nuala Scotland le Ireland vela po sanghaman tu thon thuwa tui chung nula khomwala a thlena sanghavunte mishing vuna tidang lam thei chungchang hi mu tura oma ma se he thon thu hi chu a romantic em shan lo chu tiang nula tui chunga changa lo chuak thin te chu mishing te chuan an sanghavun chu lo lak sakin an thu ruk sak china ti chuan an nupui ni turin an nei lui thin kan si chang nei thon thu te po a ang lek an vun du let le zong reng in hunan mangrala an vun an ruk sakta kan mu let le ve le a wa let le in tuya chuan an bo hlen ta dai thin ani tin hei ba ka hian man laya longa zin mi te ti buaya omoi tak manga lo bual a thin siren san ti mai chanchin soi a om china ril rumu mai po pu hlei thei lo khopin an o mang chuan an zial a china omoi omna lam chuan a hip tlat to china wangin longa chang chuan tuya an zuang luta ti chuan an tlak hlum pha thin ma se siren si tui chunga che thin ma ni se engang nge an ni chiang taka soi thei anom lava chen kha chuan an taksa chan ve sa nga a chan ve sawa angin an soi china ram huai nu thla le sa nga anga phu hlip nei an ni an ti thin anuwa siren sau hi tui chung nula anga soi chhun zoman ni le a tui chung nula an chang ani jok ma an thla chu me ya changa ma se an tui hal na chu a in thlak danglam chuang lo Greek house chuan sirens te hi an hlau ema Viking sau ngai dana phe chuan Greek house ngai dan ai ma hian a hlo om jok an soi thin dana chuan tui pui chung mun vot taka hian zinmi ten an hlau em thil siam hlo om tui pui milian an ti mai hi a oma tui chung nula moi em ang kha chu ni lavin hengang hi chu ram huai lampang ani ma zoka achan ve chu mishing ni in achan ve chu pat ekina bom ruang cheto tak ang hi ani a he thil siam hlo om tak hian longte chu tui phone mangin apil tir thin nia ngai ani he hi thon thu mai ani lova fin fia na la om zui kumsang khat zariat somni pani khan thil siam mak tak mai chu London mi puite mu thei tura tar lanani a chu mermaid ani tui chung nula moi em ang kha ani lova siren savatha ang nei po ani chuang lo thil siam rap om takani he hi papa khatin China sanghaman tu te hne na changa a le ani a coffee dora mi pui mu theya phaula ani heti hun la hi
science thiam na lama mihring te kan har fim chho chan lai kha ania thilmak tam tak po aron lang na sa a chu Anderson poina ron mang changkai ve che ani he mermaid mak tak mai London a lua kha hun lai kha Anderson hian a she phawe a chuan a thon thu atan hian ngai dana pe po ani the ani ma se kumsang khat zariat somli pahni khan thu di koron lang chhuakin mermaid an ti loi chu mermaid ani lawa zong kong chin chunglam sanga mai ne na thui zom mai mai ania chu tirawin oi om thei ang berin an chei dang lamani ma se chu ti chungchon mermaid legend chu are thei chuang lawa tun thleng hian no pang te tleina berani chhun som zela anam nge yam ti fin fiana omlo ma se mermaid hi anom nge rin ania ngai bel turin mana mi ten mermaid ang pian mang hi thon thua nam sang sangin an lo nei ve bok nen tu man an om ti nan soi thei lawa anom lo ti nan soi thei bok lawa nangi ngai ve dan mermaid hi an om ring nge ring lo ole tun chu matan chuan khati zong kha ani le ri phota atop thlenga min lo ngai thlak saka wangin kalo me ma ka video te ingai na zong ani a ka channel hi min lo la subscribe sak lo ani chuan khongai takin min subscribe sak ve don ya ti chuan video lo chuak thar le zel tur te po min lo ngai chan sak zel thin don ya